World Photography Day 2024 a photo exhibition leh competition vawiin a hman tur lawm takin ka awm e. Le kan hun tiang kha dar 11 tih ni a, hei hunah hian kan khuallian Pu Silal Sawivunga, Minister zahawm tak leh IMPR a kan Nodal Officer Pu Pratap Chhetri, Deputy Director IMPR te, MPS a ka member pui te, PCom Chairman te leh member te, IMPR hnuaia kan unau MFF, Mizoram Film Forum leh MADS te, tin Photography Competition kan buatsaih a lawmman la tur te leh a judge te, I Expo cum Sales in chunga kan neih mek a rawn in pho chhuak te, tin kohhran pawl tha lai Aizawl chhunga mi leh pawna mi te chutiang kohhran tha lai pawl hrang hrang te leh college hrang hrang te, tin mimal kan sawm bik te in zavaiin World Photography Day chibai kan buk cheu a ni. Vawiin ang hi French sorkarin Daguerreotype an tih hmanga thlalak, mihring thlalak fiah fai taka an process theihna khami an patent ni August ni 19, 1939 atanga tan chuan i World Photography Day 85 na a ni a. He ni hlim tak leh hlawk taka hmang turin helai hmuna rawn kal zawng zawng te duhsakna kan hlan cheu a ni. Leh kan program ang khan kan kal ang a, tunah chuan hun serh hmang turin Zawngzin Thanga, MPSEC member i lo sawm ang u. Bible chang hmun hi ami chhiar kan duh a, a hmasain Psalm number 180 na chang riat leh chang kua i lo ngaithla ang u. Mihring rin ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk a ni. Milian te rin ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk a ni tih leh thufing te bung 60 chang khat atanga chang thum lo ngaithla ang u. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi a mangaihin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa kawltir rawh chuan i thil i thil ruahman te chu tih hmeihin a awm ang. I thleng hi ni se a thu kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hun engemaw ti chen atanga kan lo ruahman leh kan lo rel INPR Department te, Mizo Photographer Society te, Photography Club of Mizoram te tena Lalpa exhibition kan buatsaih chu hei a takin min hmuh tir a, min hruai thleng a, a hmasain i hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Lalpa he hun kan hman chhung zawng hian min tibuai theitu chi hrang hrang lakah te ning min vengin min awmpui la. Vawiin ni a kan program zawng zawng te, Naktuka kan program lo la hman zel tur te leh tuk leh a kan la hman tur te nangin mal min sawm la, min awmpui la, min kaihruai zel bawk ang che. Tin Lalpa, he exhibition hian photographer zawng zawng te ah inpawhna tha zawk, in unauna tha zawk leh Lalpa thawhhona tha zawk kan nih na tana malsawmna thlentu a lo nih theihna turin khawngaih takin nangin mal min sawmsak bawk ang che. Engkim kan ti apiang i ropui nan ni se, chung chu i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Aw, tunah chuan GS Pu H Lalchhanhima hnen atangin report lo ngaithla ang u. Awle, a hmasain kan Chairman Pu Zoramchhana, kan Khuallian Pu CO Sawivunga Minister Agriculture leh INPR lama kan hotute leh hetlai hmuna World Photography Day hmang tura rawn kal zawng zawng te World Photography Day vawi 75 na chibai ka puk cheu ni. A hmasain introduction nei dawn ila a tha nge. Kan Khuallian Pu CO Sawivunga Minister khawngaih a thut hmu tang lo ding sela. Kan lawm e. Pu Pratap Chetty, Deputy Director INPR kan lawm e. MPS lam hi introduction han nei hmasa ila, Pu Zoramchhana, President, khawngaih thut hnu kawng lo ding sela. Pu Lalnuntluanga, Vice President, Kei hi H Lalsanhima, General Secretary ka ni a, Tlangval HD Hnam Tinkhuma, Assistant Secretary, Treasurer Pu Zothankhuma, Finance Pu C Rothangliana, Awle, lo awm e. Committee member te hi kan thumhmun atang khan lo ding ve hlim hlim ila pawn lamah khian an la buai khawp mai a, a awm ang ang. Tlai hmuna rawn kal a lawm awm e, awle. Chuan stage lamah hian artist ah kan judge judge tura kan sawm a awm a, Isaac Malsawmtluanga khawngaih in thutmut kang lo ding bawk sela, a ni khian competition review min neihsak dawn a ni. Chuan Pcom founder Pu Malsawmtluanga khawngaih in a thutmut kang lo ding sela, Pcom member zawng zawng te khawngaih in i ding teh ang kan thutmut atang. Awle, awle a lawm awm e. IFPR lam atanga lo kal te kha kan kan thu hun atang han ding ve leh hrim hrim bawk ila kan lawm e. Mizoram Film Forum atanga lo kal te kan lawm e. MADS atang hian lo kal kan awm em? Art Development Society. A rawn kal chu tuman rawn la thleng hman lo a nia nge. Mizo Photographer Society hi kum 2012 December ni li khan din a ni a. Tunah hian member 12 kan awm mek a, heng bakah hian district hrang hrangah branch kan nei a, branch hi pariat lai kan nei a ni. Chungte nen chuan member hi kan awm ve diat ziat a zat tak hi a hriat theih lem lo a. Mizo Photographer Society hian kan din tirh atang hian World Photography Day hi kan hmang thin a, exhibition neih nan te, competition neih nan te leh luan chhuah nan pawisa tho khawmin home ah te leh tanpui ngai dang te tanpui ti khan home ah te social work lam te tih nan hun kan lo hmang thin tawh a ni tih kha min lo hriat sak ula ka duh a. He World Photography Day hi tangkai tak hian kan hmang thin a, hmun hrang hrangah tanpui ngai te tanpuiin TNT tih te leh Zeva bawk lam cancer enkawlna te ka tih angah te tanpuina te kan lo pe tawh thin a. Vawiinah hian kan kum danga kan tih ngai lo ang deuhin PCOM te nen thawk ho a hman ni se tiin kan rel a. Vawiin kan hun hman dan tur tlangpui hi exhibition leh competition a ni a, workshop, expo cum sales in hun hman tha kan ti a. Hei vawiin nia pawh tinna hmel kan hmu dawnin kan hria a lawmawm hle a ni. Competition leh exhibition hi report tawi te tein kan pe thla lawk ang a. World Photography Day pual hian competition leh exhibition hi hman tha kan ti a. Category pathumah exhibition competition hi then a ni a. Kan vai mi 97 in thlalak kan submit a, heng hi thlalak luh dan a ni a. Kan theme neih uarna tah khan thlalak 99 lutin Colour category ah thlalak 205 a lut a, monochrome ah hian thlalak 164 a lut a ni. A vaiin thlalak thlalak 468 a lut a, he thlalak lut atang hian exhibition a tar chhuah tur thlalak 100 kan thlang chhuak a, chung chu khita kan tar chhuah te khi an ni a. Tin heng bakah hian expo cum sales kan ti a, Tun tum chu kum danga kan tih ngai lovin Expo hi buatsaih ila kan ti a. Thlalakna hmanrua camera leh lens te, memory card, gear, photography gear chi hrang hrang kha inchung lamah hian zawrh chhuah a ni a. Heng bakah hianin printing lam te leh photographer tena kan mamawh ngawih ngawih A tel lo a kan awm thei lo, computer leh accessories hrang hrang te inchung lamah khian photo book te nen a pho chhuah a ni a, vawiina leitute tan khi khi a man tlawm zawkin a lei thei dawn a, kan van nei hle a ni. World Photography discount min pe a, tunah khian an buaipui mek a, nakinah program zawh lamah te kan la en nanga a lei ngei te pawh kha kan tum dawn a nia. Tin heng bakah hianin thlalak zirna school MSP Mizoram School of Photography te pawh rawn inpho chhuakin thlalak lam zet duhte tan zawhfiah duh emaw ka tiang hriat chian duh kan neih chuan inchung lamah khian an zawhfiah theih reng tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin workshop hi chawhnu lamah khan hmang tur a ni a, Kohhran thalai pawl hrang hrang te, zirna ina thlalak, zirna ina photography club te leh mimal tute pawh thlalak lama tui te tan workshop buatsaih hi a tha kan ti a, a thlawn liau liau in hei hi tih a ni a, ah. Kohhran thalai pawl te leh college zirlai te hei rawn kal nual niin kan hria a, to thalai pawl hetlai college student tih loh hi chu chawhnu lampang a rawn kal tum hi nih fur avangin ah workshop hlawk thlak tak inhlawkpui ngei kan beisei a ni. Tin heng bakah hianin kan resource person tur te hi Pu Malsawmtluanga MSP neitu leh nula Laldintluangi Tochhawng te an ni a, an ni bak hi Mizoramah hian thlalak zirtir tur hian an ni ai tha hi an awm chuang lo tih kha kan sawi tel duh a, an ni workshop min neipui thei tur hi vannei kan inti hle a ni. Tin heng bakah hian PCOM lam hi report tlem azawng kan pe ve lawk ang a, Mizoram School of Photography tanga zir chhuak ten kum 2017 khan PCOM hi an din a ni a. A founder hi kan sawi tawh angin Pu Malsawmtluang a ni a, kum 2019 khan India rama photography thuneihna sang ber neitu Federation of Indian Photography hnuaiah inziak lutin tunah hian member a 150 vel an awm mek bawk a ni. Khang zawng ka report tawi ka rawn neih theih chu ni a, tihhmeih leh tihsual hi ka tih dan thin a ni a, ka khatiang ka lo nei palh a nih chuan kan chairman hian a rawn ti nawn leh tur a ngai mai ang aw, ka lawm e. Leh tunah chuan thusawi turin kan khuallian kan sawm dawn ang a, kan khuallian thusawi dawn hei i thil pek hlan kan duh a, kan MPS Finance Secretary Pu Marovan a thusawi dawnah thil pek min han sak nghal se a, kan khuallian leh Pu Marova an sawm ang aw. Pu Chairman, Vawimia thian duh tak te. World Photography Day 2024 hmangin chibai ka buk cheu a. He ni hi kum dangah te pawh hman a lo ni tawh thin a. Eng anga hman nge tih hi ka hre chiah ngai lo va, vawiin hi kei pawh ka vawi khat tel ve na a ni a. Kan hotuten vawinia Kawlian atan min rawn sawm a, a lo dawnsawn dan pawh kha ka thiam chiah lo va, amaherawhchu Pathianin remchang min siam sak a, kan Mizo Photographer Society hruaitu te chungah vawinia hian lawmthu ka sawi a, ka lawm em em a ni tih kha min sawi hmasa duh a ni. Tin, painting tih te, heng photography han tih ang chi te, film thleng hian art and culture related vek an nih avangin vawinia pawh hian a changtu Minister a remchan lo takah chuan. Phur takin helai hmun hi ka rawn pan ve a, a kal awm chhun chhun ten hlawk taka hman kan tum anga hun hi hun pawimawh a ni tih hre theuh ila a thain ka ring a ni. Khawvelin photography hmelhriatna hi kum za a kum za chuang a lo ni tawh a, hemi chhung hian technology pawh a inthlak nasa em em a. Mahse chuti chung chuan thlalak hlutna leh pawimawhna hi a bo chuang lo va, kan ngaihlu telh telh zawk tawh a ni. Hmanlai han ti khanglang ila a an tleirawl chhuah chho vel chuan click tree te kha kan camera nei that a ni a, a click tree hmangin thla min han lak sak a, a chhungah dark room te a awm a, chungah chuan uluk takin min han Sawisa chung hnuah chuan thlalak kha lo chhuak ve thin a ni a, chutiang hun te vawiin hian kan ni thla a, a hre pha lo te pawh hi kan ni deuh vek mai awm mang e aw tih te ka ngaihtuahna a awm a, chu chuan thlalak hlutna leh a pawimawh zia a ti langin ka hria a. Tin, Mizo Society angah phei chuan chhiat ni a ni emaw, that ni a ni emaw, Thlalak tel lovin kan programme hi a kal a kim thei lo va. Photograph hi chhiat ni that nia kan hun hmanna hian a keng tel tlat tawh a. Tun hma chuan mi tlem te inneihzawm nan an hmang a, vawiin erawh chuan thalai mi tam tak ten eizawn nan an hmang thung a ni. Tianga Photography Day buatsaih a ni a, inelna insiam hi vawiin hian in fak awm ka ti a, an chang in hria ka ti hle mai a, inelna tha leh thianghlim hian thil kan tihna reng rengah a tha ber a pho chhuak thin a, chuvangin mite talent an thiamna leh theihna Phochhuah kawnga inelna kalpui hi a tangkai hle dawn a ni. Hengah hian vawinia thalai lo pungkhawm te hian ngaihtuahna kan hman thar pawh a tha khawpin ka hria a, kan culture phochhuak thei zawng khawvel mithmuhah Mizote a hnam anga kan awm ve na te, tin Kristian kan nih ang chi te, a society mumal tak nei enkawl engkai poetry kan nih na te ho lang thei tur zawnga tan kan lak a, heng a thlalak hmang te a tunlai khawvelah chuan khawvelah hian mite inpho chhuak nasa em em tawh a, chutiangah chuan kan thiamna te, kan hlimna leh kan theihna te hi kan hman tangkai deuh deuh te pawh a thain ka ring a, kan society, kan culture pho chhuak thei thlalak pho chhuak turin vawinia hian kan sawm cheu a ni. Chutiang chuan tunlai khawvel thiamna sang zelah mitinin phone kan hmu vek tawh a, camera kan nei vek tihna a ni. Kan phone ah camera tha tak tak a awm avangin ngun takin ngaihtuah ila kan phone ah theuh hian thlalak sang khat aia tlem lo hi a kan kawl deuh vek in a rin awm a. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan thlalak hi kan nitin nunah a bet tihna a ni a, chutih rualin kan kan hmang nasa mah mah em aw tih hi ngaihtuah theih tak erawh chu a ni awm e. Thlalak kan pho chhuah thin te hian midang tan harsatna siam em, keimahni tan ngei pawh min ti mualpho thei a ni em tih ngaihtuah chunga thlalak kan pho chhuah thin te pawh hi a pawimawh dawn hlein ka hria a, chungte chu fimkhur a tulna lai a nia kan sawi lang duh a. Hei kan phone hi han en ila a tha zawng a hmang duh tan chuan thil tha hlir mai a nia ennawm tak tak a tam a. A tha lo zawng a hmang duh tan pawh thil tha lo a hmuh tur tam tak a awm bawk a ni. Chuvang chuan kan thlalak neih a te hi eng ang nge tih chenin mahni kan in en chian a, a tha zawnga kan hman thiam a pawimawh hlein ka hria a. Engpawh chu lo ni tak sela a tangkai zawng zel a, tunlai thiamna leh technology te hi kan hman leh kan kuangkuah thiam hi thil tul leh pawimawh tak a ni tih kan hre theuh dawn nia. Tin, thlalak pakhatin thu tam tak sawi aiin a sawi thukin a sawi ril an ti a. Chu chu thlalak kan han en vang vang khan mi lungleng thei tak chuan lunglenna tur an hmu a, mi hlim thei tak chuan hlimna tur an hmu a, mi lawm thei tak chuan lawmna tur an hmu a. Mi vui thin mi chuan chutiang chuan an hmu thin a ni. Chuvang chuan thlalak pakhat hi thu tam tak sawi ai hian mite thinlungah thu takah ril takah thu a sawi thei tih kha vawiinah hian hria ila. Vietnam indona ah naupang te thlalak lo lang kha Tun thlengah khawvela thlalak ber zau pawl ber a ni a, enge chhan kan tih chuan kha thlalak pakhat khan Vietnam Indo rapthlak zia a phaw lang chiang hle a ni. Chu chuan thlalak hlutna a pawimawh zia leh mite nuna thu a sawi ril thei zia a ti lang chiang hle a ni. Chuan kan thlalak Thla kan va lak pawh hian fimkhur chu a tha khawp mai. Ruak keng kung thlalak te hi awm lo sela, heng pho chu awm thin te hi a pawi em em a ni. Heng lakah te hian kan fimkhur a tha ka ti khawp mai. Tichuan Information and Public Relations Department hian film lama tuimi te, lemziaktu te leh thlalatu te tan programme hrang hrang a lo buaipui tawh thin niin ka lo hria a, lawmawm ka ti tak zet a. Sorkarin thalaite tan kawng hrang hrangin hmalak a tum mek a ni a, hun lo kal zel tura tunai changtlung zawk a tih theih a vawiin programme ang te pawh hi kan tum a thain ka ring a beisei bawk ila. Kuminah chuan sorkar inrenchem kum Consolidation year a ni angin thil tih hluai a harsa mai thei. Nakum lamah chuan tun ai nasa zawka thalaite tan kawng kan hawn thei ka beisei a. Chutiang ni tur chuan kan zavaiin ṭan la tlang ila, phur tak leh hlim taka heng hun te hi a uar deuh deuha hmang turin ka beisei dawn cheu a ni. Vawiin hian Mizoram Photographers Society te hian thlalak hmanga kan ram mawina leh ram dang state dang te aia a danglamna bik te khawvel mit hmuha pholang zual zel turin thinlung takin ka sawm cheu a. Kan Mizo culture promote nan inthiamna te hmang turin ka duh em em cheu a, kan ram leh hnam tan inthiamna leh theihna te hmang tangkai a, hmasawna thanglian deuh deuh zel turin he ni kan hmannaah hian duhsakna sang ber ka hlan cheu a ni. Inzawai chungah lawmthu ka sawi thar leh e, ka lawm e. Aw, kan khuallian chungah lawmthu an sawi a ni. Thlalak hlutna pawimawhna min hmuh thiampui a, min hriat thiampui thei khuallian kan nei hi vannei kan inti hle a ni. He tunah chuan zai turin Mary Dawngi kan sawm dawn anga lo inbuatsaih sela soundtrack play ngai te anih chuan khan lo inring sela. Chumi chhunga kan sawi duh chu hei i kan GS ina report tak ang khan competition atana thlalak lut te. Chung atanga thlan chhuah a tha tha thlan chhuah chu za pho chhuah a ni a, thlalak za a frame nen khing kem te khi a duh tan chuan a lei thei a, pakhat khi 2000 zanga ti ni a. Chumi bakah chuan thlalatu ten anmahni duang size in a sir lamah khian an pho chhuak bawk a, a bulah khian rate hrang hrang an tar a, khing kem te pawh khi lei theih a ni tih kha kan inhriattir leh ni sela tha awm e. He tunah chuan zai turin Mary Dongi lo sawm ang. Awle in chi vai in chi mai ule chhing khuan ah ti la ka rawn sang e. A va lawmawm em? Live a ngaihthlak a man hla hle mai Mary Dawng i zai a lawm tak zet zet e. He tunah chuan thusawi kan ngaithla leh dawn ang a, IMPR Director Pu Pratap Chatri an sawm dawn ang a, ani hnenah hian thil pek hlan an duh bawk a, rawn din chhuah dawn hian kan Vice President in thil pek min hlan sak sela, Pu Pratap Chatri leh kan Vice President an sawm ang u. Vawiina kan khuallian kan Art and Culture Minister zawng tak Pu Si Lalsawibuan MPS President Pu Zoramchhana leh a thawhpuite tichuan Photography Club of Mizoram hruaitute leh vawiina photography avanga World Photography Day hmang tura lo kalkhawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheuhin World Photography Day duhsakna ka hlan cheu a. Nichina kan Chairman in a sawi tawh ang khan a ni August ni 19 tih chhan kha a sawi tawh a. Tun tun hnai te pawh emawni ka chhiar phei chuan to celebrate a sap tawng hi han belh han belh zeuh zeuh la sap tawng tel hian thusawi te pawh i kim deuh thin a. Mizo tawng hi chuan duh angin kan sawi kim thei lo thin a. To celebrate the art, science, craft and history of photography an ti. A chhan chu vawiina han ngaihtuah let in photography hi history a nei rei ve tawh viau a ni kum 200 chuang a tling tep tawh. A chhan chu khawvela thlalak hmasa ber kha nichina a sawi tawh Daguerre khan a hming chawiin Daguerre type tih photographic process a awm a, chu chu ka keini phei chuan hmuh pawh kan hmu lo hmanlai nge. Thir ang deuhah hian exposure kha an siam a, kha kha a thla khan la leh thin ta a ni. Chuan Daguerre-a pute a niang chu Niepce nge eng emawni hming pawh ka lam thiam tawh lo, French ho chuan hming har a inawm khawp mai. Kha khan kum 1926 nge 27 ah khan khawvela thlalak hmasa ber kha a la a ni. Chu chu enge tukverh atanga kawt rawn lan chhuah, view from the window at Le Grand, a ni tih a ni tiin ka hria chumi chu. Mahse an makzia chu khami atang hun rei lo te ah khan engtinan vawiinah chuan selfie hi kan uar em em a ni. Nichinah pu pawn a sawi a kan thlalak ah hian thlalak sang chuang te pawh awm ang. Han en leh chiu la khang kha chu Tlema a hmel ah Pathian pawh hian duhsak zawng hi nei niang hmel an siam ah hian kan hmel hi a then hiu luk deuh aniang chuvang chuan hmel tha te pawh hi khawvel an awm chhan aniang maw hmel lamah hian tlema hmel tha deuh chu anmahni thla hian la uar hrim hrim ni hring za chuang thin khan nei ang khami hma nei khan khawvel ah hian selfie hi 1930 hmakuah hian Robert Cornelius tiin a selfie kha la tawh tlat a ni. Chuan India hian Selfie hi kan selfie hmasa ber a ngaih hi kan thenawm te state ah hian an lo la tawh a ni. In inchhiar tawh em chu chu? In la chhiar lo maw? Nupa thlalak a ni. Tripura lal khu thlalak a tui em em a India chuan enge thlalak tu hmasa pawl a niang an nupa thlalak a selfie angin kum za kal tak khan a la daih tawh a ni. Chuan an sawi zel ta ila vawiinah chuan hei photography hi enge a technique te a hmanrua te a lo tha tawh a kum sawm hma lam kha chuan drone nei te kha drone rawn chhuah tir te khan kan ngaihtuah phak lo ang mahse kum sawm lekah Drone chunga chhungah camera an phum a ti khan vansang in chung enge sang deuh deuh atangin thlalak mawi deuh deuh a rawn chhuak tawh a ni. A la rei miah lo. Mahse mak deuh maiin khawvela aerial photography hmasa ber kha sangkhat zaruk sangkhat zariat sawmruk bawr vela an lak Boston khawpui chhunga engtin nge camera fit bawk a la chhiar chiang lo a Boston as the eagle and the geese sees it tih kha a ni daih a ni. Chu chu mi awmzia chu mihring hi thil a rawn chhuak hun rei lo te ah enge kum sawm 20 lekah pawn mak deuh mai hian enge a a a advancement hi an ngaihtuah chhuak a ni. Chu chu mihring tih thil tih theihna leh kan chhuak lo turu zia a ni ta a ni. Chuan tichuan nichin khan Puin a sawi leh a sawi ta a sawi khan sawi zawm leh ta ila nia. Thlalak pakhat hian thil tam tak a sawi a ni, thumal tam tak a sawi. Chuan khami Vietnam photographer pawh kha Nick Ut a ni ta, an lar em em chuan khawvela Pulitzer Prize tih hi entir nan enge ziak mite tan Nobel Prize tih lo ah chuan enge news lamah te pawh an pe thin ta, photography ah pawh Pulitzer Prize dawng hial em Nick Ut kha. Chutiang bawkin 1993 Sudan hming in hre tawh vawiin thleng pawn an la buai reng a ni. Khata tun thlenga mit mihring rilru khawih em em thlalak ni chin ami Vietnam ang tho kha a ni. Naupang te Nick Kevin Carter a thlalak chu Africa chuan hei ei hi a tha si lo a, malnourish ang tak tak naupang kha lo tlu a, a bula mulukawlh naupang thi tur nghak ang maiin Amah va chuk tur ang khan a awm a chuan khami khan hmu fu a, Kevin Baker leh a thianpa khan thla an ta a ni. Chuan thla lak hma khan Mulukawlh kha a hnawt bo ta, an ni pawn an kalsan ta mai ni. Mahse mak deuh mai hian kha kha thlalak khan a rilru khawih em em a ni tur a ni. Thlali thlanga kal vel lekah amah leh amah intihhum deuh a ni. Chu khami thlalak khat a lak khan a rilru ti buai vek. Mihring hi a chhan chu sap ram, sap ram te chu enge hrehawm leh em em hmu ta lo ni. Africa khawmual hrehawmna tam zia chuan tunlai pawh an sawi leh ta ila, a sawi awm nge awm lo chu ka hre lo a. Israel leh Gaza indo a pawh khan Gaza naupang ho enge thalai indo na thlak an khawngaih thlak zia kha rilru khawih em ta ni. Chu chu thlalak ropuina a ni ve ta a ni. Chutiang bawk chuan an sawi zel ila, nangni vawiina kan photographer te hi a tha zawngin Mizoram pho chhuaktu in ni a, Mizoram tan ambassador in ni a ni. Hei hi thil ho te a ni lo, ropui deuh mai niin thlalak hmang hian a chhan chu tunlai hi mi reng rengin thil chhiar kan peih tawh lo a, thlalak kan en chuan tikhan aw mang leh a ken tel chu kan hre thei mai a ni. Chuvang chuan in thlalak hmang hian Mizoram chanchin te hi a thleng darh zau khawp a ni. Chuti zawng an ngaih chuan an ngaihtuah chuan Mizoram tan ambassador ropui tak in ni a, chu chu in hriat ka duh niin in ti. Chuan kei hi thusawi thiam lo ka ni a, maw ti hian hmun hrang hrang ni ka rawn khawm a, a a enge a ngaihthlak dan leh a lak khawm dan kha chu in lo thiam dawn nia. Chuan thil pakhat chiah a thil pahnih vel a ni ang chu. Mizo photographer zingah hian photojournalism a kal hi kan la tam vak lo a, hetah hian kawng tam tak a inhawng thei a ni. Nichina kan sawi Nick Wood te, Kevin Baker te pawh kha photojournalist an ni. Chuan an photojournalism avang khan chawimawina ropui Pulitzer kha an tawng ve ve a ni. Chutiang chuan keini ah pawh hian photojournalism ah hian kawng a inhawng ve ta a ni. Maw hetah inneih thlalak chhiatni thatni tih ai chuan tlemin a exciting deuh a, a inneih eng lo te kha chu a hlawk tho a ni. Tunlai phei chu a rel pawh i sang tawh viau in ka hria a ni. A dawt leh ah chuan thlalak hlui hi nichin kan nichin ah kan sawi tawh. Thlalak hian thil tam tak a sawi. Khatiang khan vawinia hi keimahni zingah hian thlalak hlui nei tam tak an awm a. Khang kha nakin leh zel atan kan kawl that a, kan preserve hi pawimawh em em a. Chhungte pawh chu MPS emaw enge a pawl ang pawn hma la ula a lawmawm viau ka ti ni. Thlalak hlui an collect khawm a, khang te pawh enge a technical deuh a, a preservation an kalpui te pawh. Chulai te pahnih chu kan sawi lang duh lawk a, vawiinah Inchavain World Photography Day chu hei leh duhsakna an rawn leh chuan ka lawm e. Pu Pratap Sachin an va lo em? Ani ho khan workshop la nei a kan la hlawk pui viau ang. Kawng kawng hrang hranga a ti mi ni zel ang chi tiang boss an nei hi an lawm hle a ni. MPS hmingin lawm thu kan sawi ni se la tha nge. Le tunah chuan result puan leh lawmman sem na hun kan hmang dawn tawh ang a, ih thlalak lut kha kan GSN a report tawh a, khang zingah khan a tha tha kan just ten an han thlang a, chumi result puan leh lawmman sem te chumi hun hmang turin kan Assistant Secretary HC Hnamthim Khuma kan sawm ang u. Awle, a hmasain lai lo kal zawng zawng te World Photography Day hmingin lawmthu kan han sawi a chibai kan han buk nghal cheu ni. Chuan kan GS khanin kan category neih leh thlalak lut zat te a sawi vek tawh avangin kan sawi hawi tawh lo mai ang a, lawmman hi kan sem chho mawp mawp mai dawn nia. A hmasa berin khawngaih kan khuallian kha khanin lawmman pakhatna ho hi min han semsak sela. Kan category a ah hian tunah chuan one art kan sem ang a, one art Lawmman pakhatna kan pawh nghal dawn a ni. Lawmman pakhatna hi One Art category ah hian Pu Lalrunmawia Hauchhum a ni e. Ani hian cheng sing khat certificate leh citation a dawng dawn a ni. Chuan Open Monochrome kan sem leh nghal ang a, Open Monochrome ah hian Jeptha Lalram muan awm a, a rawn kal em? Aw. Ani hian cheng sing khat certificate leh trophy. Open colour kan puang leh nghal ang a, pakhatna hi Pu Lalnunthara a ni, khatla. Ani hian dan pangai angin certificate trophy leh sing khat a dawng a ni. Awle, kan lawm e. Chuan lawmawm pahnihna min semsak turin tun lawka thusawi zo chiah Pu Pratap-a kha lo chhuak leh sela. One Earth category kan sem leng a lawmman pahnihna dawngtu Lalrinnungi. Open Monochrome kan sem leng a, Open Monochrome a lawmman pahnihna PC Malsawmzuala, PC Malsawmzuala. Open Colour ah hian KL Hmangaihzuala a ni pahnihna. Awle, kan lawm e. Lawmman pathumna kan sem leng a, lawmman pathumna hi MPS Chapchar Lady pahnihna Lalthazuali lo chhuak se ani hian min sem sak se tha nge. One Earth category kan sem leng a, One Earth category ah hianin lo One Earth ah hian pathumna chu Ar Lalnunchhana a ni, Chhantea. Open Monochrome kan sem leh nghal anga pathumna dawngtu chu Isaac Roluahpuia a ni. Ai laksak thei kan awm em? Kan awm lo nih chuan Opel colour a lawmman pathumna hi a dawngtu chu Pu Lalthanpuia Ngente a ni. Awle, kan lawm e. Awle, tunah chuanin Consolation Prize One Earth kan sem anga, mi panga tan Consolation Prize kan siam a, kan koh chhuak piang te in lo kal nghal zel dawn nia. Min sem sak turin Pu Malsawmtluanga Sawmtea Vangchhia MSP Production neitu kawngin lo chhuak sela. Consolation Prize dawngtu pakhat na K Malsawmkima. Sila Ruatkima awm em? Joel-a tanpui ang chuan lo zui leh nghal sela. Sila hriatpuia. Laltanpuia ngente. Pu Sawmte chungah kan lawm e. Awle tunah chuanin Open Monochrome kan sem leng a, Open Monochrome in sem sak turin kan lady tho vanlal beisei lo chhuak sela. Open Monochrome ah hian mi panga tho consolation prize a awm a, lawmman dawngtute kan lo piang lo chhuak leh mai se tha nge Laltanpuia ngente. Lalṭan Pu Lalṭanpuia Ngente hi MPS member a ni. C Lalruatkima. Stephen Lalhmahruai hi a rawn kal em aw? PC Malsawmzuala. C Rothangliana. Ringtuah te khanin Maro kha lo koh in lo koh lawk hian. Ani hi refreshment lo buaipui a, hnung lamah khan a lo buai deuh tlat a ni. Awle, kan lawm e, BSc chungah. Open Colour Consolation Prize kan sem leh nghal ang a. Arnold Ruati, MPS Lady kha lo chhuak leh sela. Sila Ruatkima lo kal leh se. Ni hianin tikhan category thumah khan lo kan dawng tain ka hria. RC Zoram chhan a lo zui leh sela. Ricky la chhan chuan lo zui leh sela lo kal em? Ricky la chhan chhuah hi lo kal em? Ka lo ni maw? Ramthan siam a chawng thu. Samuel KT Lianchungnunga, aw Lianchhunga a nih hi, min lo hrethiam sela. Awle, kan lawm e. Awle, tunah chuanin kan jury te hi lawmman hetianga thlalak competition kan neih hian lawmman an en dik hian jury te hi lawmman kan siamsak ve thin a, jury te lawmman kan hlan nghal mai ang a. Jury te lawmman min hlansak turin Lalhmingthangi nutei kan lady tho kha lo chhuak leh sela ani hian vai min hlansak dawn a ni. Pu H Lalchhanhima lo chhuak sela. Nula Laldintuangi Tochhawng. Pu Isaac Malsawmtluanga. Pu Lalrinruata lo kal em aw? Pu Malsawmtluanga. Ka. Kan envelope dah kan lo in dah thaw deuh hlek a, ale Nutei chungah kan lawm e. Helai hian ka ding a ka puang char char a, chance kan la a kan sem ve reng reng e. Tlangval zo than khum a, jury convener a ni a, kan a rawn chhuah chhung kan sawi duh chu kan thlalak en tur te hi kan jury te hian a la tu an hre lo a, convener hian a collect a, chuan code a pe a, chuan kan jury te an thlalak khan lo en dik tawp a, chuan ani khan an point pek nen khan heta code pek nen khan tikhan a hmeh ber ta a belh khawm a, khatiang khan a ni a, fair pakhat viauin kan hria a, lawmman la double te pawh kha an awm a, a thiam a te a phu a te khan an la double mai ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Chuanin vawilah lawmman dawng lo, rawn dawng thei lo kan awm a, kan FB a te leh information te kan ti chhuak tho ang a, kan ti chhuah dawn tho rualin heng kan lawmman te hi Gandhi lim bul kan tih mai kan kan President dawrah Ebenezer ah khanin kan lam dawn e, helai two wheeler parking bul hive tawp ber a ni kan lawm e. Lawmman dawng zawng zawng te kan lawmpui cheu a, in kal leh zelna turah duhsakna kan hlan cheu a ni. Lehkha kan. Assistant Secretary na sawi tak ang khan en dik tur hian mi chi hrang hrang enge mit lamah pawh mawi tih zawng in ang lo chi hrang hrang thla la thiam te bakah ih a kawng dang a lo thlir turin midang te pawh kan han ruat a, khang an en dik dan te intihsiak result eh review na hun hmang turin Isaac Malsawmtluanga i lo sawm ang u. Aw, vawiinah hei Pu Chairman leh kan khuallian khualzawm te leh Mizoram Photographer Society te IPL lama kan hotu te leh vawiina helai program hmang tur zawng zawng lo tan lak te chibai ka buk a che u. Awle, a hmasain sawi duah a chak awm a mahse a hmun a ni in ka hre lem lo va. Kan judge dan kan hmang tlangpui ka sawi zawr zawr ang a, tichuan chumi piah lamah chuan enge keima personal point of view atang ka lo hmuh dan atangin enge maw thu kam hnih khat han zeh tel ve ka duh dawn bawk a. Tichuan kan enge ni kan judge dawn khan hei Sarzothana hian a lo la khawm a, tichuan ani khan an compile a, an enge code te khan pe a, tichuan Hmun khatah kan thu khawm a, kan en a, a hmasa berin a vaiin kan en nge ni kan en ho ta vek a ni, chu chu elimination round kan ti a. Tichuan a dawt leh chuan chung atang chuan a vai atang khan a a tha zual 30 kan tih kha kan thlang leh ta a. Hetah hian i background hrang hrang kan ni bawk a, i photographer theuh theuh pawh nalh tih zawng te lo inang lo a. Top 30 thlan chhuah atang hianin engemaw in hnialna te a lo pawn ngaihdan inang te pawh a awm ve nawk a, ka khan lo hre tau la, chutah chuanin han thli fim a, 30 chu kan thlang chhuak thei ta hram hlawm a category tinah khan a dawt leh ah chuanin chung 30 atang chuan a tha zual 10 kan thlang chhuak leh a ni. Tichuan chungah chuanin chungah te phei chuanin a harsa tawh khawp mai a, zan a lo tlai tawh nen. Mahse Miss Didin-i min thleng zo hlauh a, refreshment te tha a, rilṭam lovin tui takin tikhanin i kan judgement te pawh kha kan pe thei kha a ni a. Tichuan chung atang chuan top ten kan thlan zawh atang chuanin final round top three ang tur kha kan thlang leh ta a, a harsa tawh khawp mai a ni e. Mi hrang hrang ina kan en a, a awm kan tih ber kha tawpah phei chuan point khami eng nge ni personal in point kha kan pe ta a lehkha maw. Chuta tanga point kan compile atanga i a nge ni mark hmu sang ber pathum chu number one, two, three khan lo ni ta ni rank ah khan. Chuvang chuanin a fair khawpin ka hria a, photography emaw painting art lampang ka judge chona chuan a fair ber pawl leh a process la thui ber pawl niin ka hria a. Chuvang chuanin i nge lamah chuan a hahthlak deuh na chu a nge ni a tute tan pawh khan han sawisel leh vak tur kha awm em em in ka hre lem lo va a judgement kalkawngah kha chuan. Chu chu min lo hriat sak ta ula tin thun kam hnih khat kan zeh ve duh chu i kan Mizo photographer zu awm tak tak te Thil pakhat ka hmuh ka comment chak deuh chu title ah title ah hian kan la haw sa tawk lo deuh vek thin. Entir nan a thlalak hrim hrim a chu a rawn zia viau thin. Amaherawh chu khami ah khan entir nan a key pakhat pawimawh deuh chu a title hi a ni ta a ni. Art ah chuan untitled kan tih chhan te chi hrang tam tak a awm ta a. Chutah chuanin a title kan pek ah hian kan uluk lo deuh em aw entir nan tunah ram lem kan lo la ta, landscape one, landscape chu tih ngawt ai khan eng emaw a contextual meaning emaw khami a entir nan tunah eng nge ni ang sawmfang dum dur an lo pawn ih eng nge ni nula leh tlangval te inchhawl thuaina hmun emaw hahchawlhna hmun eng nge ni feh hah te chawlhna kha tih khan a context a kan draw khan a meaning kha a pe hnem leh zual thin a ni. Chungah chuanin title hi rin aiin a hei chu ka la nalh em mai, kan submit ve mai mai teng title ah chuan eng pawh ni rawh se, landscape a ni mai lawm awlsam zawnga han tih mai te khatia ni lo khan a chhan chu chutah chuan a next step a kan sawi kai leh duh chu art a nihna photography hi art kawng peng pakhat a nihna hi ni chutah chuan art expression of ideas a nia art ah chuan. Chutah chuan i thlalak atang khan maw i ngaihdan te, i hmuh dan, i khawvel hmuh dan kha i photography medium hru khanin i ti lang thei dawn a ni. Chumi tur chuan hetiang hmet thiam ringawt chu an tam lutuk. Amaherawhchu heta ngaihtuah a technique i lo thiam zawng zawng te maw eng nge ni layout lak dan te maw framing engkim a technique i thiam ang kha khami a i lo mastery na kha heta i thluak hmang khanin I idea kha mi i medium thu khan photography thawng in i express dawn ni. Chumi expression tluk rual rual a pawimawh leh chu interpretation pawh i art tho ni. Aw, a lo en tu te mit pawh kha art tho ni an lo en dan a kha. Chutah tak chuan milem pakhat theuh theuh pawh, ram lem pakhat theuh theuh pawh mihring an hmuh dan pawh a inang lo thei ni. A then a then tan a ṭah zawih zawih pui tham a nih laiin a then tan chuan ninawm a ni thei. Chutiangah chiah chuan interpretation ah khan tlem a kan sawi tel duh chu competition ah phei chuan eng nge niang thil mak sak lutuk emaw a ni lo pawn thil peculiar deuh hlek keimahni chauhin a kan hriat thiam tur ang te hi hman tam loh a tha competition scenario chuan a chhan chu nangmahni chauhin a inhriat thiam theih thil te inhman nasat lutuk chuan a interpret dan tur a kha maw lost in translation a ni ve thei ni. I den nat tir heta judgement criteria pakhat impact kan tih te khangah te khan maw aesthetics ah te pawh lem chu a den nat tur ang khan a deng na lo ve thei chuvangin competition te hi kan tel dawn chuan mahni private collection emaw mahni private art work anga treat lo a engtin nge niang a judge te rilru ka play thei ang tih ang chi zawng te pawhin a pawm nuam tur te a interpret awl tur te hi i enge niang a professional khawp mai ka hria. Chumi hrethiam chunga kan tih chuan entir nan tunah a appropriate anga interpret a nuam anga mark pawh score sang thei leh zualin ka ring. Chumi tlem te chu kan zet tel duh a, le tikhanin vawiinah hei ti zat in lo turn up a, judgement ah te han sawi sel leh eng emaw kha tin te kha chu hei Miss Didini te an awm a, a mimalin ka hre ve vak si lo cheu a, tin awm lo turah pawh ngai ila vawiina Eng nge ni kan prize winner zawng zawng te leh hemi competition a lo tel zawng zawng te in zavai chungah lawmthu sawi e, lawm e. Pu Isaac-a ni hi painting lampang ti mi a ni a, tiang lamah chuan mithiam kan neih te zing ami a ni, chungah kan lawm e. Leh chawhnu lama workshop a tel tur te I khilai reception a in register tawh te kha token lak tur a ni a, la la lo in awm chuan number an lo pe cheu nga, khami mil khan nge certificate kha kan siam sak dawn cheu a, i in register tawh token la la lo kan awm chuan nakinah i kan lam dawn nia refreshment te kan chan ho pah khan leh tunah chuan vote of thanks sawi turin Zothankhuma MPS Treasurer lo sawm ang u. Aw a hmasa in chibai vek ule. Vote of thanks a ka luh hmain thil tlem an puan hmaih te leh tih hmaih te kan neih takin Console dang chin leh top 3 a lang chin kha khawngaih takin i counter ah khian signature pekna tur a awm a, tah chuan khawngaih takin kan signature kha pe thei ila hemi function zawh hian tikha kan puang a, chuan. I khita gallery a kan tar chhuah acceptance chin khi i certificate kha kan siam vek a, kha kha hetah kan sem lem lo a, i khita kan tar chhuah te chu kan certificate la tur khan i counter khitah khian kan han la mai dawn nia function zawhah hian tunah vote of thanks lampangah han lut dawn ta ila. Thusawi mi vak hi ka ni lo a, chuvangin a ziakin hei ka rawn thu chhuak a, chu chu ka chhiar chhuak mai ang a, kan ngaihthlak nawm zawk nan ka rawn ti a ni tih kha ka lo hriatsak dawn nia. Vawiina World Photography Day puala kan program hman mek chu helaia lo kal khawm kan za vaia kan telna avanga hlawhtling thei a ni a, a lawmawm hle. A bik takin kan khualian Art and Culture Minister Pu Si Lalsawivunga a hun chet tak kara rawn telpui avangin lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian INPR lam atangin Pu Pratap Chetri kan Nodal Officer in a rawn telpui thei a, a chungah pawh lawmthu kan sawi bawk e. A exhibition ropui tak kan nei thei chhan hi INPR Department nena kan thaw ho an ni kaihhruaina hnuaia kan awm vang a ni tih kan sawi lo thei lo a. Tah chuan kan sawi peng lawk tu chu i social media lampangah te hian nge exhibition photo competition te art nge fine arts hrim hrim competition hi a tam tawh a ni. Tunlai hian advertisement te a rawn awm thin a. Hetlai zingah hian a lian pawl tak nia ka hriat chu i Indian Art Contest tih te a ni a, tah chuan anmahni pawn Biggest Art Competition in India an inti tawp mai ni. Chuti khawp a lian chu an ni a, heta kan sawi lang kher duh nasa ni chu INPR leh kan hruaitute hmasa, kan hruaitu hmasa te hmalakna a zarah hetiang competition lian tak tak nen hian a prize pool anga zawng hian Ang khat reng kan ni, a lo awm em a, kutin peng lawk teh ang. Aw kha kha kan INPR lama kan hruaitute hmalakna vang liau liau a ni tih kha kan sawi nawn leh bawk a ni e. Vawiinah hian i sawi tel ngai ngei ngei nia ka hriat chu Zawlbuk zirna room te chungah lawmthu kan sawi duh a, hei hi a concern chiah lo kan ti mai thei a, mahse hall chungchangah hian a nia, anni hian kum tirah khan hall hi an lo buk lawk diam tawh mai a, chu chu keini In book han hman ngei kan duh sia tah khan kan hruaituten an han berawn a, Zawlbuk zirna run hian phal takin min lo kian a, an chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. An ni kha an awm remchang chiah lo maithei mahse kan sep tual hram a ni e. Kan program rawn chhing tura pawl hrang hrang kan sawm te, Kohhran lampang atangin TK, Kohhran thalai pawl atangin TKP te, SAY te, PYD te leh zirna run lampang atangin Pachhunga University College te leh Fine Arts a kan unau te, MADS te leh MFF ten kan sawmna ngai pawimawh min lo telpui avangin lawmthu kan sawi a. Mi bakah hian a mimal anga expo rawn chhing tur leh workshop a lo tel tur te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk e. Pawl hrang hrang ka sawi ah khan i ka sawi lo lo tel pawh kan awm thei a, tuna ka rawn sawi chin kha chu i nge chhan lenna kan dawnna atanga ka rawn sawi a nia, chutiang a dang kan lo awm a nih pawh chuan lawmthu kan sawi nghal bawk e. World Photography Day puala photo competition kan neih Ngaihlu a, lo tel zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, lawmman dawng te kan lawmpui a, chuti chu chuti rualin a hlawhtling ve chiah lo te pawh kan awm ang a, tiang te pawh chu nakin zelah pawh a mi rawn tawi a awm a, kan program hrang hrangah te pawh lo tel leh theuh turin kan sawm nghal bawk a che u. Competition competition min en dik sak tura photography leh fine arts lampanga mi Hre bik te a kan ngaih kan sawm, Pu Malsawmtluanga, Pu Aishla Chhanhima, Pu Isaac Malsawmtluanga, Pu Lalremruata leh Nula Laldintluangi Tochhawng ten dik tak leh uluk taka min endik sak avangin an chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni. Chawhnu lampangah hian photography workshop hi kan nei leh dawn a, tah hian Pu Malsawmtluanga leh Nula Laldintluangi Tochhawng te hi Kan resource person tute tho an ni a, hei min tihhlawhtling sak thei dawnin kan hria a, remchangah laiin tlema advance deuhin lawmthu kan sawi nghal bawk ang e. Aw, inchung lamah khian corridor ah khian stall hran hran a awm a, Ariki camera dawr, Mizoram School of Photography, print line, click capture, RZ computer te, hemi te hi han sawi lang ve turin ka hria a, Anni hi kan program tihlawhtling turin a rawn inpho chhuah mai piah lamah kan mamawh ti hran hranah kan pawt buai a, kan thil duh te kan va ngen ngawn tukin kan va dil a, anni min lo tihlawhtling sak zel a, an chungah hian lawmthu kan sawi a ni. Pawl tana tiin camera rawn phawrh, camera rawn thawh chhuahpui, videography te, photography te leh a sharing lampangah pawh kan food lady ni lai mek te leh kan food lady lo ni tawh te leh. Zaithiam kan sawm Mary Dawngi te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk e. A tawp berah chuan engkim ti thei Pathianin min hruaina zawng zawngah lawmthu kan sawi a, hemi program ti hlawhtling tura kan inpuahchahna lamah te leh tuna rawn thawk chhuak zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi bawk e. Ka lawm e. Tlangval Zothankhuma lawmthu i sawi a, kan lawm e. Le tikhan kan hun hnihna chu kan hmang zo ni sela, i khilai kawt lamah khian refreshment kan chang ho vang a, chuan chumi chhung chuan hetah kan khuallian te leh kan officer te leh MPSOB te leh EC te thlalak hona hun kan hmang ang a, i MPS EC chin kha chu lo kal dan lo ila tunah hianin ti mai la tha awm e, zavai chungah lawmthu kan sawi a. Aw Pcom committee te pawh kha thlalak thla la ho tur han lo awm ila tha awm e. Lamah refreshment kan chang ho vang a, chuan i chawhnu lama tel tur, workshop a tel tur te khan counter ah khian in register ila token la lo te pawh khan lai la tha awm e tih zawng kha a ni e.